ji chuan chu lo langin lana ti sha tak hian meizel zuk hi alo tuma jin ting chuan kongka lo kikin ji chuan lo nui pa hian tikha chuan I she tu em I finga mo I intia mimol takini alo ti a jin ting chuan I ti masaka ni kha minglang chuan damdoi hnoi sak tur cha in min tir zo ka sin ti pa in damdoi chu a hnoya ji chuan room taka lo mel hian amala chuan a pot thu a enge idu ami vo in khan chan lo cha ilang chuan nangma hian itwar don ti shero ti pa hian rek deuh chung si in kis chu atuma jinting chuan lo du lowin a hoi sona thudik ka soi mai ani ti in kalson chu atuma ji chuan lo pot le dorin mi fel takani chu iring tak tak amo ani em ti in a zota jinting chuan kalo man don tur min la shil lawanya zoite hian lo ti a ji chuan fing taka che in minin nam noi tir ve boka chuti chuan lo man don ila phu tamo shereng ro hei hi ka shem na che ani ti pa hian akor chu pother sakatuma rek betin akis lui vaka jinting chu lo tal ve in atal chua khlau damdoi bom te chu ti bua in a bengdar chu atla boka minglang chuan run mu ve cha in jiangli hian alo nor luta engthil nge thleng alo ti a jinting chuan engma ngai to mu mal lo chuan katipal damdoi bom hi katitlu a lo ti in jiangli chuan a bengdar thlau chu mu in miss jinting ti in alo out chu jinting chuan o alo ti vata a bengdar thlau chu she chuak thutin jiangli chuan nui so pa hian ka u I mu em thil a she thei reng ka ti kha engtik lai pon a she thei beng chalo ani reng law ti in a u chu alo shil chiama jinting chuan lem changkal zatin khonge ka bengdar ti ngal chungin chapa deuh hian minglan ka nge na che ka bengdar min zon puiro khongai takin ka nge na che ti pa hian minglang chu apana jangli chuan miss jinting chhuata khwana om zoite hian lo ti a ji chuan beng chalo I belui tlatamo engtin nge sha dang che alo ti vata jinting chu thawin jangli khongain ka bengdar chu min zon puiro ti in lo ti buaya jangli chuan ngati nge ring dewai au cham chama min khoi su alo ti a minglang chuan bengdar chu lo va charin jangli chuan kalbo ro sota so ti in a ulam chu alo ko ka jinting chuan a ko na lam chu hoin bengdar chu awa changa la minglang chuan miss jinting bengdar hi atla dayalom a she thailo che chu wanga ni kha ring tak tak ka aw ti in jangli chu alo shila jinting chuan minglang kalomi alo ti a minglang chuan ole ke po ka pui thei che hi ka hlim khop mai alo ti a ji chuan hey ompui nu I trong zo to em I zo to chuan damdoi chu lo hnoi ro alo ti a jinting chu bung ngawin rang tak hian damdoi chu la in a hnoi sak nga la minglang chuan jangli ke ni po kalang kapate hi chol ha dam ro se a ti a jangli chuan ngoi ro u naw pa zo na dang kala nei lo ti in minglang chuan engei sha ta alo ti a he ompui nu hi damdoi a shai roi ni khan kapate tho hian a pom chhuaka anin kara hian enge thlengang ingai to ve lawami alo ti a jinting man chwa hlaw lutuk chuan adam doi hnoi chu she chang lawin alo hnoi deuh waka ji chuan na ti in nang ompui nu ti ya abana lo mer pa hian room deuh hian thi idu ami alo ti a jinting chuan katipal ji chuan alo ti a ji chuan dim vak lo hian lo norin engma ani lawi lo ti sak chalin jangli nang ang ka ni hleinem mina zong ka du ve hleinem alo ti a jangli chuan engi soi omzia lo ti vatin ji chuan pakhat na a chuan ka du taka lo chuan ka benga ngong pahni na a chuan idin mun shero nang ai upa ka ni hi min vin reng su alo ti a jangli chuan ani le engtin nge khadam doi ruina atang khan alo har chwa thei ti chuan mei che satlia mai chu I du lawamo I mut pui lawamo ti elvelin anui khom vela minglang chuan jangli I thil soi kha phim khur ro ti in alo khapa
ji chuan vur khalin ka ti har nang hian ishelo mi he om pui satlia hian ka khuma lo mut hi a phu hleinem alo ti deuh maka jin ding chu ril runat mel deuh hian alo oma minglang chuan sha in ka pate I chong kam chu ana deuh hlek lo mo miss jin ding I cha em alo ti a jin ding chuan ka cha lom minglang min ngai to wangin ka lo me alo ti a ji chuan chu ei mel wak lo hian alo hoi sona minglang chuan idam lawange nom lo nei nei chuan min lo shilwa don nia alo ti a jangli chuan nei om ti pa hian minglang chu anor chuaka ji chuan jin ting bengdar chu zoi mua nga ron penin jin ting chu phozokin awa ji chuan a hmui chu hubet ngalin I du ani ti ro ani chuan keima chang hian mi pati lom dan in zero alo ti vela jin ting chuan ji chuan ke chu mi pangil nei tak du mi ka ni min khoi lo a chaberang ani lo chuan I kut te kha an thiang hlim lo palangi alo ti ve sak akal ngal maka jangli chuan una pa nga tinge khanu kha iwa do theive ompui mai chawani kha alaga khan iwangil nei ve ti in a u chu alo zota minglang chuan nangpuni soi kha ompui mai chaw ani lo ti alo ti a jangli chuan ka u karin dan chuan jangji chuan le kha ompui kha an na mai lo to pang an chan dun hi ka ring tlatani alo ti le a minglang chuan fia nei nei chawin tiang khan tong to ro ba ka kapate chuan ati diglo pon amana twar don thawa kapu ti lo chuan tu man an tlom tir thei chuang lawang nang hi iom tir mai a cha ang ti in lo hawa jangli chuan a cha lom una pa lo ngak ro tuna hian ka chui chuak don khopalom e chuan jangji chuan hi engma ani lo son ve mai ani hi om lo se kan na po hi a ol samjok turania ka the chhuak khopang thin rim tak hian alo ti le ta minglang chuan ka ke hin alo se chuan a thavek ni mai turania alo ti jangli chuan jin ting lo chuk chan en chuan in tokin jangli chuan a mel en chan sak velin mel thareu khop mai pian po amoi khongai thlak reu bok si bengong ne na mudun chu ka du teu lo mai lo ti velin jin ting chuan jangli min kal ti ro alo ti a jangli chuan lem chan thiam lo ti le kherin a beng re lam chu ena I beng le lam po hi a thalo mi nga tinge jangli khan ruma kanom lai khan engmai sha thei lo thu alo soi alo ti a jin ting chuan beng pahni chu nei ma ila engma ka she thei lo ve ve lom le lama wa tur le na hi ka nei lawa ba ka ti hian mi in ti hian moi tak angin min mu ve thei do na engma chu nei lo ma ila ti pa in minglang chu en khera minglang chuan jangli swal thiam su chuak ro alo ti a jangli chuan jin ting thil ken chu e sakherin a chuak nal nala jin ting chuan a e tur ken chu minglang bula chuan ron da in kal le ngal mai atuma minglang chuan lo dangin jin ting alo ti a jin ting chuan minglang pui theina che ka neyem alo ti ngal wat minglang chuan ka ring thei chi angem ti in alo zota jin ting chuan nui sei pa hian te reng mai alo ti a minglang chuan a cha e ti huayin miss jin ting isha anga kapu in tuna chuan ro khoma phal shi si lawa mahse miss liu ne kir turin min ti a ti in jin ting chuan a kai reng na chu lo enin minglang chuan thla ngalin jin ting chuan minglang thil sha chuan lo wang mai ani alo kir le ka ring tlat ni alo ti ve a minglang chuan phur tak hian ani mo ani chuan thil min ti sak thengem alo ti ngala jin ting chuan keima mo lo ti in minglang chuan o isha anga nangma lo chamin pui thean om hleinem alo ti le a jin ting chuan ani chuan a thalom alo ti a jin ting chu chawin ji chuan hian alo ngak ringa jin ting chuan kalpel mai tumin ji chuan kain room le lama chuan anor phei dot dota jin ting chuan eng thil ngei ti a alo ti ngala phubai lak theina tur fin fiana kha idu man mo ni lom ni kok ba hian khami mol pa chung chang kha soi tak tak idu ami nang hian idu ani ti ro ati a jin ting chuan
chu tiang ani lo alo ti vata je chuan mei zia zu pa hian ani lawi ti chuan ani lo ni mai ro se enge jiang minglang chuan thutlem te a hil chea I thin lunga hne nga lem ni jiang li ang mai khan min ti ta ka jiang li ang khan a mei ini do na mi lo ti in jin ting chuan min ti lui ve hleinem nang ni nen chuan danglam bik takani alo ti a je chuan a thalom kan mi danglam pa chuan enge ti tir tur che anei ti in a zota jin ting chuan liu nen anin kar siam that pui turin min nge na ti in a changa je chuan engtia puin mo alo ti le a thil pek tur thlan puin a hlim theina turin min pui ro ati jin ting chuan alo ti a je chuan I tiam mi hruai ko ya thiam te mai ania on pui thatakini lo ti velin jin ting chuan je chuan engma thil danga om lo chuan ka chhuak don ania ti in a dila chuak ngal chu atum je chuan lo kai let le in apom no la dokana chuan thutirin ka ti du chu anin neina tur hi thleng lo turin ka du lo mana tan chuan I phuba lakna atan thil changkai ber tur ka shil don chenia ati a jin ting chuan a mite en karpa chuan lau deuh si hian a thalom alo ti a kal le chu tumin je chuan dang deuh hlek ma se a kal tir ta zoka minglang chuan games khel pa hian jin ting chu miss liu thil pe tur ra a kal don wangin kor hak tur chu alo thlan puya jin ting chu kor moi takha hian alo chuka minglang chuan lo du lawin alu alo thinga jin ting chu in thlak le in kor dang moi tak tho ha hian alo chuk le a minglang hei chu atawa ti man che a minglang chuan lo thlir pa hian ni chinami ai chuan in me zok hi in me hei hi kan leyang adang zok kha miss liu chu I pedonia alo ti a jin ting chuan chu tiang ani theilo hei chu ataw lu tu kalom kala theilawang minglang alo ti a minglang chuan itan kormin thlan pui a hau tak don ema la ro alo ti ve tlat ka ti boy le lokang che miss liu ta na moi taka kalo lan theinan in thlak turin min pui le lok don em ni alo ti a jin ting chu lo bu ngatin minglang chuan akal pela jin ting chuan en zui vungvunga sin dot le lo langin jin ting chu miss liu te ina chuan lo kalin miss liu lo chuak tur nen chuan anin tok che a tunge lo tir che alo ti ngal jin ting chuan minglangan thil pek pe tur che in min lo ti ra ti in a changa miss liu chuan a thil pek lo ken chu enin di new home mo lo mel takanoi pa hian ati a thlang thiam hle mai ati zuya jin ting chuan nia minglang chuan a thlan fu ngei theinan min hak tir chin thlapalom chiang takin kan en thlapania chuan hei hi in me ber tura kan thlanania ati khera miss liu chuan lung oi lo ti sha takhian alo lap popa a thar po ni lo ompui hak nu mo min pe ka ti in a thin chu alo rim hle a jin ting chuan ni lo we miss liu kati pal kati diklawani isha swalani kha chu tiang lam zong in ka soilo lo ti in miss liu chuan akor hak chu en sakin a beng soka nangpo a lei chi ani mo a tha a thin lung takin min lo du lawani hi la le do ipu bula chuan he in nei na hi ka chu chat tak take ti in a thil pek lo ken chu a pai thlan no la a kal san ngal mak jin ding chuan charwatin lotling in ti dewa nui pa hian akal ve le ngala minglang chu pan le ngalin thil pe ka ken tir chu a pele ta ka ti pal minglang ka ti bam ta ve ka in thla shun mel deuh hian lo ti a minglang chuan abyang chu enin a sha thiam ngala ibyang chu ana en ko chhar o alo ti da ya jin ting chuan abyang chu khoi pa hian minglang miss tiu thin ka ti rima chuan in nei na thu top asiam ngal ve ka sin chuan min dem lewa mo ti in a zota minglang chuan theihil ro I lo tor tur ani hleinem min chwa san masaro keima ka du ati a jin ting chu chuak ngalin minglang chuan lung oi mel vak lo ti sha tak hian a thil pek lei chu enin a paya a wheelchair chuan a chil zui kher bok an pu ber chuan minglang chu lo hawin enge sha ta miss liu chu be chhale ro thil pek te pela ka ti che a nang chuan hei hi iti tir da yamo jin ting chu en pa hian lo ti a minglang chuan thin rim su kapu lo ti in apu chuan
nang hian hmeichhe pakhat lek pawh I thlem thlu thei lo ania alo ti a jinting chuan lo chan ve tumin minglang chuan kapu ka thiam lo ani ka hlawtling lawa ingil nei wang chu ni lo se he in nei na hi athleng thei lo ti chu ka hria mahse he in hual na ti top tur hian heta hian ka lo kalani ati a apu chu bu ngau ngawin ole acha e ani chuan nang hian company I lo en ko lang in nei chungchang chu keiman ka boy pui sakang che ti in adinga abula chu ji chuan ne na chuan nang hi I tupa in nei na tur I ti cheve ka company a en kol na hian lo puyang che ani lo chuan ka that tak tak to ang che ti in thin rim takin a kalsana ji chuan a tha lom lo ti liam vel mai mai hin jinting chuan minglang bula chuan minglang ka ti pal hetai om chan hi keima wanga ni sia ti a soi zu ya tum chu minglang chuan jinting fapalak tlak lo mai ka ni khei chu nang hi om lo po ni la he in hual na hi chu ati top thau thawang ba ka he in nei na tel lo po hian ro khom tu thatak ka ni thei thawang ti in kal sun pui pa hian ani lom ni ka pate ati khera ji chuan o inga tan ma ngai lo deuh hian lo ti ve a minglang chuan aril ru chuan kapu chu ilama chang thei chuang lawang ti pa hian nui deuh sak hian akal sana ji chuan chu lo thawin tawel chuan jingting mai chu alo de saka abeng che ani mo thup du su alo ti a jingting chuan thil ti tur min ti tur ka zo to a I thil ro man dan vel hi ti in a soi zo ngam cha lawa ji chuan I soi du chu soi ro lo ti in jingting chuan ka zo to thawa mahse jangming lang hian min dem mia box si lawa miswal tak ka ni alo ti a ji chuan thin rim deuh hian mi mori ni hi thil ka shilang che thattakin lo ngai thlaro nang hi om lo po ni la liu chung ko in ro hi arem ti chuang lawang nei adu tak tak don chuang law jangming lang hian amang changkai mai zok che ani hi I mu thiam lo mai ani alo ti se ka jinting chuan mi hi nang ma ang ve kan ni mo I ti mi chu dro alo ti ve maka aku chu ala thlave mak I soi ang cha in he in nei na hi ka ti boy vek zo ka ni hi alo ti a ji chuan ei lo mel dewa mel pa hian kal san chu atuma jinting chuan fin fian poi mo ber chu mi shilanga yania alo ti a ji chuan hoile ta rek pa hian ole ka shilang che fin fian na chu ati che a jangli chu lo lang thutin alo mu fu a ole kaman chwak ta tu tenge in ngai zong chu nang ni ui pa ni hi ati a ji chuan jinting beng bula chang chuan ran nung chu lo manin karuma I lo ka le chuan thattakin ti fai tawng che enga tan nge I mi thi I man alo ti dai jinting chuan lom ru deuh tak hian ole ji chuan kalau ti fai zia to don nia ati a jangli chuan kapate alo ti ji chuan kal turin alo ti a jangli chuan I che moi hle mai engtin nge tu na khan abeng bulami kha iman thei alo ti a ji chuan abeng bula hian kaman hleinem ka thil in tura alo tla a chuan ka kawani hi chuan zo na dang ila na yem ati a nge I du zo ka mi kha nei ro ti pa in ran nung chu a the pheya jangli chuan lo om son pa hian nei lawe ti in oi mel vak lo chuan alo changa jinting chuan thil dang om to lo chuan kalo vakal masa ange ti in kal sana jangli chuan kapate ti in chungchang hi min sha chhuatir mia su ani lo chuan ati lai chuan ji chuan chawmel tak hian ani lo chuan enge alo ti a jangli chuan alai tar churon tal alin jinting chuan ari chu alo sha a an chung ko accident zan kha hre chuak ngalin mai tuam pa lighter ken line khan en ang cha bok nen tun hun alo lang le a jangli chuan na sa takin kapuang darani po in min dem lawang che ati a akal san ji chuan jinting rilrunat mel taka loading reng chu mu in enge diklo om alo ti a jinting chuan kha lighter kha khamisana mi ang cha kha ani jangli khan khamisana ka chung ta thatu lighter ang cha kha anei ani alo ti chiama ji chuan jang chung kwa hian jangli hi chu lau su ti in lo nema lighter mo isoi ti in a ang cha chu alo phor ve a
hei hi chu jang chung kwa hian kan nei vek alom alo ti a jin ting chuan engtin nge ni the kha nge kha ani alo ti a ji chuan ani chuan I chung ta thatu chu jang chung ko zinga mi nge hi ani ti achianga chu alom shil cheka tum kha accident thlen zan khan jang chung ko motor da na ami hi motor pakhat om lawani ti in a shila